Umm. A hmasain Vantawng Official Channel a la subscribe lo te kan awm anih chuan kan lo subscribe sak leh theuh ang a, share te pawh kan lo share sak dawn nia. Kan la tun tuma kan en chho tur hi hei boruak dang danglam tak tak te a la thleng fo zel a, a buaithlak thin khawp mai. Synod Hospital Durtlangah nu pakhat ICU ah awmin a pawisa neih chhun hi a fanu in a laksak a, a fanu hi Sunita tih a ni. A fanu hian a pawisa neih chhun a laksak a, tichuan an inhmun nen te lo hralhin a lo tan bopui ni awm tak a ni. Hemi chanchin kimchang zawk hi anmahni hi Serkhan khua an ni a, Serkhan khua. Serkhan khua a an thenawm nu Pi Nutei an tih hi a rawn sawi dan te, engtin nge i tawngkam a rawn nei dan te a bul tanga tawp thleng ngaihthlak chho kan tum ang a, tichuan sawi belh ngai lai te a lo awm a ni le, kan sawi chho leh tur a ngai ila tha awm e. Engpawh ni se, kan ngaithla chho leh phawt ang. Umm, aw thei e. Aw, Serkhan chhim vengah hian maw an awm ta a, petrol pump piah ah kan awm a nih chu maw. Umm. Amah hi kan in bul bul leh chiah hi nia sam type hei tha vak tawh lo ah hian an awm ve a nih chu. Umm. Chuan a fanu hianin Gauhati lamah pasal a nei a, a pasal fanau te nen Gauhati lamah an awm a nih chu. Hma khanin amah chauh hian a awm a nih chu. A nu chu chuan tun hnaiah hianin hei nikum vel atang hianin a chak vak tawh lo zumthlum a nei bawk nen a fanu hi a rawn chho a nih chu maw. Chuan a fanu hian a rawn awmpui a, a zau lutuk chuan sawi lo mai la maw sawi dawn chuan a kual hnem dawnin ka hria maw. Umm a a kim chang thei lam kha chu pawi lo aw. Ai kha chu aw a fanu hian i pasal neiin Guwahati ah a awm san a amah hian a awm reng reng a nih chu vawk te vuh thin a chuan kha kha eizawnna ve ber a nih chu. Amah erawh chu nikum leh nikum hmasa chho vela vawk hri a rawn lenah khan a vawk pui te a vawk te kha an thi fai ta vek a nih chu. A fanu amah zunthlum sang lutuk BP sang a lo ni bawk nen khan a fanu khan a enkawl tur khan a rawn chho ni ber ang chu awmzia chu maw a sawi ka thiam lo. Chuanin hma tun kum i thla hnih ngawr aw ka chiang ka sawi chiang chiah ngam lo maw thla hnih thum thla hnih hma vel a niang chu. Ngawr aw July nge June ka chiang chiah lo khami khan chu hospital ah khan a zun thlum avang khan i an an rawn awm ta ni damdawi inah khan maw chu chuan a fanu chuan an la awmpui ta ni chuan khami an rawn chhuak leh kha in hmun leh a awmna zawng zawng hi a fanu khan maw a lo hralh vek a amah khan a hralh tih pawh a hre lo a nih chu maw pi Kalpanai khan chu chu dam A nu chu Pi Kalpanai a nih chu. Nachin khanin an rawn sawi lem lo a, engpawh ni se kan en chho zel phawt ang. Damdawiin atanga an lo chhuah leh chiah khan a hralh tih kha a hre ta maw? Sawi thei tawh lo a kha kha chu. Tichuanin Gauhati-ah ka fapa i ID card leh Aadhaar card vel buaipuiin ka kal dawn a, ration card te a thar a tih ka ngai a, a lo berah ni hnih ni thum bak a cham lovang tiin a kalsan a nih chu. Chuan a kal dawn pawn keimah ngeiin sumo heta tangin serkhan atangin ka chanpui vek a nih chu maw? Lo ngaihtuah suh, chutiang ni hnih ni thum chhung chu ka lo enkawl ang harsatna neih te chuan tiin ka thlah thlap a nih chu. Chuti chuan a thleng ta a, a zuk thleng ta a maw? A kal atang khan ni hnih ni thum hnuah khan a nu kha zunthlum a nih bakah a mit a fiah lo khan a lo inpal thut. Khel a sawh a, a ke a na bawk a, chuanin keimah khanin in atanga chaw chaw kha ka va pe thin a nih chu inah khan maw a chet thei tawh lo vang khan. Chuan heti ringawt chuan a buaithlak dawn em mai keimahni kan buai ve bawk sia kan in lamah lo phei rawh tiin kan nau hi maw ka pawm phei tir a nih chu kan inah. Chuan kan in lamah ka la phei ta a tikhan ka enkawl reng a kar khat dawn ang chu niang chu mawle kan inah ka enkawl kha amaherawh chu amah khanin phei kha an inah khan a duh ve bawk si nen khan Ih, kan theipui ta maw? Kan dah phei leh nih chu. Chuan hetah Sentlang damdawi inah te kan han kalpui a, anmahni khan e, amah hi zunthlum, diabetes, nei a nih vang hianin a pem hi a serious tawh sia hetah kan khawih ngam lo hmunpui pan rawh u, kha min lo ti nih chu maw? Chuan. Tikhan keimahni thiam ang tawk tawk khan kan dressing a, a chhan chu pawisa kha a awm bawk si lo va, hmunpui han kalpui tur khan. Chuan yma te pawh kan han hrilh a leh hei Kohhranah pawh Sangati te hetiah chuan hei Sangati pawl ang te pawh kan han hrilh ta maw? Engtin nge hma kan lak ang tih ang khan kan hrilh a nih chu. Ih anni pawh chuanin e kha kha chu amah hianin a lo berah Durtlang kan kal dawn chuan Singa tal hi rawn deposit se, deposit a ngai dawn a, chu lo bakah a kek hi maw? A rah thei lo kha a pan hnai nasa tawh lutuk, a thi tawh nih chu na a hre tawh lo a ke khan maw? E nih chu. A rim chhe tawh lutuk, a inchhunga vaw luh pawh khan a rim chhe tawh. Min a Hei chuanin an lut thei lo ang maw? An chhuak leh zel, a rim turu tawh lutuk a nih chu. I khami a nih vang khan chutiang chuan min lo ti leh bawk si nen khan ka thianpa hei an inpia mi Ajay a ni ta, Pu Ajay a kha. Khami khan a theih kei phei ka chuan ka khawih hlei thei tawh loh a rim turu leh hei thisuk ka lo nei van khan ka thianpa zawk chuan Pu Ajay a zawk khanin a tihfai sak a tikhan dressing a ti reng a ni. Chuan engtin nge kan ti ang aw kan ti amah kan be han be dawn a, a fanu chu a rui char char mai an ti bawk sia biak tlak bawk si lo anih chu. E phone phone call chuan la tho a. Aw a chang chang in a rawn la maw? Umm. Keimah pawh hian ka thinrim lutuk khan i lo chho lo chuan i nu hi ti hian thi tur a daih tum ami pawisa a awm si lo va, hmunpuiah kalpui a ngai a rang lamin a ke hi tan a ngai dawn. A thi zel tawh tih pawn ka zuk advice ka pe nasa lutuk a nih chu. Keimah pawh ni lovin hei ka keimahni chhungkua hrim hrim hi kan buai a nih chu midang hei kan veng bawr chho maw? Chuan ka lo haw dawn a ti thin. A lo haw thei mai bawk si lo. Chuan flight ah pawh rawn haw la Guwahati chu Aizawl te chu chutiangin a tam vak nang kan ti zel a nih chu. Flight ticket pawh ka la thiam lo chuti kha ti a lo. A lehlam zawk takah chuan a fanu Sunita hi rilru dang a nu lakah hian a pu nge kha kha a hriat tawh lem lo ni. Rindan leh ngeidan sawi thiang kan ti thin a, a chhan chu a nu hi thenkhat chuan tuna audio atanga kan ngaihthla dan khan mi thenkhat chuanin a nu ngei mai hi a hmangaih tak tak lo nia tih tur khawp ang kha A ni ve a ni, tuna rawn sawi dan khan maw? Amera chu eng emaw khu lampangah buaina neuh neuh te pawh a lo nei ve ta pawh ni mahna, tipawl te pawn lo awm mai thei kha kha chu rin dan leh ngei dan theuh turah ngai ila i viewers tan pawh Amera chu mahni nu te rila rahna khatianga eng emaw chhuan lam a nu in enkawltu buaipuitu kha a mamawh a ni. I amah i buaipuitu kha a mamawh tak meuh a, chuti rual chuan khatiang khan a fanu Sunitai khan a chhang ta tlat mai a, i hei tuna pi nutei hi maw a chhang tlat mai kha a va tha lo em aw tih kha i rilru a awm a ni, rilru a awm lo thei lo khatiang kha chu maw, chuvang chuanin tuna a rawn sawi ang khanin i pi nutei pawh khanin pi nutei kan ti ngawt a, i nutei pawh khanin i mak chu ti ve a ni. Kha a rui aw tih vel te kha khatiang te kha a rawn sawi ni, meng pawh ni se ngaithla chho leh phawt ang. Thiam erawh chu midang in thiam an awm ang kan ti zel nih chu kan nghak rei ni thakhat chuang kan nghak a nih chu. Chuanin a hnu kha chuanin a thei tawh loh a nu khan a tuar thei tawh lo kha kan hmu thei tawh thlawt lo va hei kan thenawm te motor kha kan hmang ta a ni. Chuan kan packing a duh tlangah kan phur chho tawp a nih chu maw? A nu khan neih sa kha ei sum kha singhnih leh tlem vel a lo nei ve a. Awmzia chu maw? I chumi leh amah kha a nuin tlem a lo nei bawk leh singhnih ang vel kan puk chawp bawk nen tiah ang vel khan kan han kal rawi nih chu maw? Chu chu engtik nge i la i la sawi thei em? Kar hmasa, ngawr aw ka hriat sual lo chuan kar hmasa. Kar hmasa ni lai ni khan kan rawn chho tawh maw tawh hei a rin maw? Durtlang Hospital ah kan rawn thleng a chuan condition kan sawi a nih chu. Pu Rinmawia sai lo ortho hi kan lut a mahse amah khan ih medicine ah min refer leh a PS i Parmawi bulah maw? Video in la ula An ti an ti nih chu oi ka sawi kim thiam lo mai thei. Hei hian phut bawk sia min hre thiam dawn nia aw. Chuan tikhan min lo admit ta nih chu maw. Nih chuanin. I a awmpui tur khan hlawhfa hei kan veng atangin ni khatah zanga hlawhin hlawhfa kha kan la chho tawp. A chhan chu keimahni pawh damdawiin a awm ve, hei ka u kha a dam lo reng a, hei la tunah pawh a la tha lo a, damdawiin atanga awm awm ve char char kan ni a, ka thianpa Ajay-a chu lah tunah u ZMC ah aw awm kan riahpui thei bik lo nih chu. Aw harsatna dam lohna in a lo tlak buak ve. Tuna Pi Nutei'n a rawn sawi dan kha Pi Nutei pawh a khawngaihthlak hle mai. Amaherawhchu a buaipui theih dan chin tawk ama phak tawkah tikhanin a buaipui char char mai a, ih engkim kha hre tur chu a ni a. Amaherawhchu kha an chhungte lampangah leh a thianpa te chhung lampang te kha kha damdawiin a awm kha an awm ve tlat mai a ni. Pi Nutei pawh a fak awm khawp mai. Leh zel chu hria ni maw? Umm. Aw, niang chu mawle chu chumi vang chuanin ih ama bulah pawn kan sawi vek a ni, amah chuan a fanu chuan maw Sangtai chuan Umm. Aw, eng pawh chu lo ni se damdawi inah min lo han dah chho sak ula, awmpui kha ih in duh leh hlawhfa ret ni khat ret tur angin lo zawng ula lo awmpui sela ka lo chho hma chu a ti, chutah chuan hei kan la inbe fel vek a nih chu maw? Keimahni chuan kan zawng vek a, a awmpui tur pawh kan dah vek a ni. Chuan kan chho kha min lo admit ta reng a, X-ray, ECG tih ang vel te hre em? Tih kha ang vel kha booking kan tia kan ti nghal bawk a. Chuan a pawisa pawh hospital bill kha sanga kan deposit bawk ta a ni. Chuan chumi a bak zawng zawng pawh chu chu pawisa chu kan la chhuak vek a, ama kutah kan dah nih chu maw? Kan dah vek a, singli, singthum leh sangriat vel niang tiraw? A average ah chuan singthum leh sangriat vel chu kawta kawl kan dah sa, deposit kan pek vek bakah maw? Chutiang chuan ni ta tichuan nurse ho pawh kan bia a, tikhan aw Awmpui tur an awm tho chuan an tia thlamuang takin kan haw thla ve nih chu. Chuan a tukah khan a fanu chu flight in a lo haw nga a lo thleng a nih chu. A lo haw tawh. Chuan i Durtlang Hospital ah chuan a lo kal ve nge anmahni khan an lo zei nghal tur khan lo ti bawk ta maw? A ngan hian a ke chu an lo zei a an lo peih ta reng a nih chu. Chuanin A lo thleng kha a, amah kha biak tlak khan a awm leh lo char char ta nih chu. Chuan hlawhfa a ni khata ni reta kan kan rawih reng avang khanin ih kan rawih nu kha a lo haw ve kha a ngai se Sunday ni in. Tuna a rawn haw hnua biak tlak a awm lo tih lai tak kha engvang nge niang tih kha ka ngaihtuahna a rawn awm, engtinge a rawn sawi zel dawn? Sunday zing chaw ei kumah khanin kan hlawhfa a, kan rawih nu kan veng a mi tho chu a rawn haw ta a ni. A fanu a lo awm ve tawh tha ve a tih vang khan a rawn haw san ta a nih chu maw. Chuan chumi Sunday chumi a awmpui tunu a lo haw chiah a, a hnu lawkah amah chu Pawisa zawng zawng lahin a lo bo vek a nih chu, a lo tlan bo. Keimahni chuan kan ngaihdan ah chuan pangngai takin a fanu lo haw tawh e, thlamuan thlak tawh tikhanin engkim a fanu kutah awm tawng chu kan tih lai khan a awmpui reng tura kan ngaih lai khan a lo a lo haw a lo tlan bo daih ih kan pawisa a kawl sa kawl tir zawng zawng kha a lo a lo la vek bawk a nih chu. Aw lehzel chuan aw. Chutichuan Monday khan min lo phone ta a ni hospital atangin. Ya, keimah leh chu ka thianpa a je chu maw? Number kan dah vang khan min rawn call ta a ni. Aw, a fanu a lo haw tawh kha kan inbe reng a, a rawn thlen hun pawh min hrilh a, hei ICU ah ka thleng a ti vek sia, a awm reng turah kan lo ngai a te kan ti nih chu. Chuan nurse leh doctor ten doctor thleng thlengin min rawn call a nih chu keimah ni maw? Umm, a awm lo reng reng, ni hnih chhung a awm tawh lo, nangmahni kha rawn chho mai teh u, a tih ngaihna a awm tawh lo, ICU a awm ni bawk sia min tia. Umm. Chuan ni min. A fanu rilru hi a mak hle mai, tunah khan a rawn sawi atang khan kan hriang a, a rawn haw a, a rawn haw hnu chuanin a rawn haw hnu khan hei tuna Pi Nutei te pawh hian ngaihthat loh chi ni tawh lo a, a fanu meuh a rawn haw tawh chuan a lawm pawn lawm ang. Amaherawh chu tikhan boruak kha kal leh ta daih si a ni. A mak ang reng khawp mai. A fanu hian eng ang rilru nge a put ang aw tih kha ngaihtuahna ti thui khawp mai. Tinghang ka thianpa nen hmanhmawh lutukin kan han tlan chho a nih chu. Tichuan ICU kawtah chuan ih a nu mutbu tiang vel kan dah kha a lo awm vek a nih chu. Chuan ICU luh kha kan dil a, a awm lo tih pawh a nu pawn a lo hre lo a nih chu. Tichuan hei a lo tlan bo vek a nih chu. Chuan keimahni khan kan dil ta a, doctor leh nurse te kha hetiang a nih chuan amah hi kan man phawt angai a nih loh chuanin bill a tam sia, tunah ringawt pawh running bill hi maw nuai khat leh maw sing hnih leh sang khat a nih chu. I ICU ah kan va lut chiah a nu kan hmuh kha a ke an lo tan tawh che thei lo bawk nen min han hmuh kha hei a tap ta a nih chu. Hma khan beisei nei lutuk khan tumu mawni ka chhungte an lo lut ve ang tih ang khan a lo meng thin an tih a bula hei ICU a awm ve tho te bula lo awm te khan kan han zawt chiang khan kan luh apiangin Peter khan tikhan beisei nei deuh hian min lo thlir thin a a tih an lo ti nih chu maw kan zawt vek a maw? Chuanin I sister bulah khan e heti ringawt chuan a dik dawn lo, a fanu hi kan zawng phut loh chuan kan buai nasa dawn em mai. Bawngkawnah kan zuk chhuk thlang a, FIR kan zuk theh lut anga chuan a number te hi a leh a location hi trace dan ngaihtuah a ngai kan ti nih chu maw? Ani khan a fanu khan a phone kha switch off tawh si a maw? Chuan kan tan thla ta a, kan han ngaihtuah khan direct in ih flight a kal kan ring tawh lo vang khanin AMC area talmin chuti capital maw talmin ah chuan kan va zawt phawt teh ang kan ti nih chu chuan aw tukin zing khan a kal chiah ih private motor ah an lo ti nih chu maw. E Guwahati lam panin maw? Guwahati lam panin private motor ah a kal kan ti a a hmel zawng zawng nen a thlalak kan han hmuh bawk khan aw hei hi ni chiang e. Ih, keimah min zawnpui la chuan za ka pe ang che min min ti a, a tia maw? Hemi driver pa khan chuan za pawh chu a lo pe a, chuan coffee min khilai bawk a, rice cake nen a tia maw? A kalna hi a rei tawng em kan tia, e a la rei lo ang. Ih, Vairengte hi a la pelh kan ring lo. Ih, FIR chu va theh lut vat reuh min tia, kan tan phei leh ta a ni Bawngkawn Police Station ah maw. Chu chu nimin tia thawh tan ni kha nia tiraw? Hai, nimin ah, chu chu nimin ah. Eh, nimin thawh leh nia maw? Aw, nimin ah, nimin Sunday Sunday a lo chhuak kha maw? Hei tunah advertisement hei ti mai ila, ih kan thu post avang khan ih phone call ah Min rawn bia a, Sunday i chawhnu lam khanin Durtlang Hospital atangin taxi driver pakhatin min lo bia a maw? Keimah ngeiin ka phur thla a, chuan Thuampuia homestay ah a awm dawn ni hnih ka biak sak vek a rawn ti. Min rawn bia maw la chin lawk khan. Umm i niminah chuan a lo chhuak chiah nih chu mah chu maw? Chu chu kan pawisa dah sa zawng zawng te khala hei a kawl ve chhun ang kha lo la lo ni ta se chu i hria em? Heti lutuk a buai tur hi kan ni lo nih chu maw? Hetah a in leh lo hralhna zawng zawng pawisa a kawl bawk sia. Chuan a a inchhunga mi bungrua engtin nge ka sawi ang sintex nen lam aw cylinder te thingrem tih ang zawng zawng pawh a lo hralh vek a maw? E a hralh thei ang ang a hralh deuh vek mai a ni maw? Khan aw a lo hralh vek a chu chu hei kan hre leh zel sia maw? An mahni in a hralh chu sawi loh, inchhung bungrua hralh thei zawng zawng ang chi chu a hralh deuh vek tihna a nia kha a zia lo khawp mai. Tun kumin hi a ma khawp mai. Boruak tha lo tak tak ih inthahna, rawng taka inthahna a thleng tih piah lamah hian boruak maksak tak tak mai, thil tha lo tak tak I boruak duhawm lo tak tak mai hi a thleng deuh zih mai a ti hianin thleng zauh zauh reng a, a zia lo khawp mai kumin hi engti dan nge mawni hriat a har khawp mai. Umm ngaithla chho leh phawt ang. Kan mang ang tak zet a ni tunah Nang an thlak nang ni in va khaw ngaihthlak em theih tawp chuain hmangaih takin in enkawl a. Aw tunah pawh maw ka pu Hei yma leh VC ah hianin lehkha kan theh lut tawp a ni. A buaipui ngaihna kan hre tawh lo hma min lakpui rawh u tiin pawn ang zawngin kan kal dawn pawh inah hian kan theh lut a tunah hei meeting an nei mek a maw? FIR kha in theh lut ta em nute? FIR tak hi maw? Bawngkawnah khan a theih lohna chhan chu maw? Ih, Kolasib District kan nih avang hianin keimahniin ih Bawngkawn Police Station in kan huam chin chu ih Sihphir area a nia an tia maw? Kawnpui ah a ngai an tia vawiin chuan kan la kal hman lo a, amaherawhchu Kawnpui. OC aniang chu khami kha niminah khan maw? Hei Sentlang ami keimahni area district tho ni vang khan kan zuk be kual vek anih chu. A thlalak kan thawn bawk a, kha kha Vairengte check gate ah private car khatiang ang phur a awm chuan min lo dan sak tih khan min tih sak anih chu maw? Marawh chu hei an hman tur awm lo a tlang aniang kan ding ta. A hahthlak khawp mai. A ni chu. Nangmahni tak pawh inkhawngaihthlak hle mai kha thenawm nu theih tawp chhuain in buaipui a. A a nu tak hi a leinat awm la tak a. A ni kha pi Kalpana i maw? Aw Kalpana i aw. Kum engzat vel nge i sawi thei em? Kum 58. Enga? Kum 58. Kum 58 a nia. Tichuan an chhungkaw dinhmun tlangpuia kha i hriat ang ang. Sawi rem chin a awm em? An pahnih maia khawsa kha em ni an nih? Aw, i Serkhan khawmi leh sa ang hi chuan kan chhiar thei em aw? Amah chauh hian a awm tawh anih chu pasal kha nei a chu Sunitai a fanu pa nen chuan an inthen atang khan maw? Hnuah khan pasal te kha a han nei ve leh mahse an inthen ta a, amah teh chuan inah a awm a, hian vawk te kha vulh ve thin a maw a eizawnna ber chu. Chuan ih khami vawk hri an lo leng ah khan a vawk zawng zawng an thi fai vek a maw? Tuna a ei ber chu hei ni za inhlawh lo lut vel te maw? Hetiang ang vel bak hi ei kha kha ei ni mai ei hi tam lo hrim hrim a maw? Leh thenawm ten ti hian kan pui a chawhmeh han insuah tih ang vel kha ni mai maw? Chuan a fanu Sunitai kha maw? Aw. Guwahati-a mi pasal a neih hun vela kha a rei tawh em? Aw, rei ve tawh e, a fapa pawh tunah khan kum ka hriat sual loh chuan a ka lo hre sual mai thei maw? Ka hriat sual loh chuan kum 14, 15 vel a niang. E, chumi chu a rawn haw chho khan tikhan a nu hriat loh khan damdawiin a an han awmpui zawk an han haw leh a kha inhmun vel zawng zawng a kha a hralh a. Tihna kha nia tiraw? Maw, a tirah pawh khan hetah ten maw i yma te pawh kan be tho, i VC te pawh chanchin chu kan han hrilh nih chu. Tichuanin a inhralhna zawng zawng chu a Gpay ah hianin SBI zawk kha maw, tah chuan a lo in Gpay tir vek a nih chu, tuman an hriatpui lo. District branch a nih chu, Guwahati branch ah khan a lo Ti ta a, hetah chuan a nu ni zah inhlawh vel leh tiang ang vel hi chu joint account in lo a lo kalpui tho maw? Chumi ah chuanin engmah pawisa a awm lo, a awm chhun chhun chu chu nimin ah te pawh kan han la chhuak a, amah buaipui nan kan hmang ta maw? A inhralhna luhna chu account dang daih a nih chu maw? Kan han zawt thin a bank ah te pawh kha kha chu phai lama ni vang khan a buaipui kha harsa ve a nih chu maw? Bawk ni lova chuan amaherawh chu an in kan han hai khanin ih khami a passbook SBI a xerox kha maw? Khami kha a awm a. Hei tunah pawh kan la kawl reng a, mahse khami ringawt tur khan hei han block tir dawn a block theih mai bik lo nih chu maw, hei thil hi lo harsa ve nih chu. Amah lah a tap zawih zawih mai maw, a nu tunah pawh hei chu zingah maw hospital atangin min rawn call leh a, min call reng mai, engtin nge ni dawn a BP hi a in up thei bawk si lo a, amah hi a normal lo. Mahse supporter kan bia a, ih supporter kan ti a tin chu kan bia a kan ti ih supporter kan tih kha chuan tlemin a zia leh deuh an ti ta maw? A rei loh chuan nachin khan kan phone leh a Durtlanga nurse duty chu maw? A running bill kha khawngaihin pi min lo thawn mai ta che hei investigation hi kal tir kan tum a chuvang chuan min lo thawn mai ta che kan tia min lo thawn a WhatsApp ah maw? Tunah hianin a running bill hi nuai khat leh 2000 leh 10,000 na china min lo thawn kha chuan a nia maw? Deposit ah khan 10,000 kan dah sak ta maw? Khami tih loh khi chu engmah kan la pe lo. Tih ngaihna in tan pawh a vang dawn hle mai a, mang an thlak dawnin mang ang tak meuh meuh tih kha a lang chiang reng mai a. Engpawh ni sela a fanu Sunita-i Kha a khatiang anga mahni hringtu nu te a han tih duh kha chu a van duai thlakin a rap thlak tak meuh meuh a, Pi Kalpanai pawh khawngaih thlak a lainat awm kan ti tak meuh meuh a, tin a fanu Sunita-i pawhin kha WhatsApp group lam te leh a social media hrang hrang tin hei kan channel te pawh a ni ang a, a lo hmu a, a lo chhiar a. Eng emaw khatiang ang a lo nih kha chuan han inlam let thei hlauh sela a duhawm hle mai a. An inhralhna vel leh khang bungraw hrang hrang hralhna vel te kha chuan an senso te kha chu a daih phak mai dawn lo mi? Daih phak dawn e, a hman zawh hi kan la ring bik lo va maw? Entir nan kan pawisa dah sa kha lo khawih lo tal se chu khami tang khanin Durtlang chu Synod Hospital a nia, a tih dan dan te pawh awm tur a nih chu maw? A lo la fai leh vek si khan keimahni tan pawn chet ngeihna a awm tawh lo. An inna kalna zat vel kha in zuk hret chiah lo ang tiraw? A hriat chu hre tha ve. E. A ni tak chu a khatiang daih zan te kha chu a ni lutuk ang a tiraw? Aw daih lutuk e. Awmsa a lo lak nen maw? A nu in a lo thuh ruk ve nen. Tichuan aw ni e, ni teh reng mai. A ni chu eng pawh ni sela an in kha eng ang nge Assam type nge? Aw Assam type a nia a that chu tha vak tawh lo a rei ve tawh a nih chu. Amah erawh chu a location hi a fuh ve a maw? Aw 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 a ni tak chu. Kawt zau tak an nei a ni chu maw? A hnukhar nana han sawi leh duh hrim hrim te i nei em? Aw i maw ka lo eh hei i min rawn call thut bawk ta keimah pawh hei ka lo confuse ka lo buai ve nih chu ka sawi kim tawh lo. I Sunita-i pasal zawk pawha kan zawk ti buai khawp mai a maw? Tunah pawn kan be mek a, i kha lamah khanin FIR lo theh lut teh u tiin i hre em? Kan hmelchhiat neih ang zawng zawng te, Silchar te, Guwahati tih ang velah i FIR min lo theh luh sak mai rawh, amah kha kan hmuh ngei ngei phawt ang a, eng pawh ni se kan tia maw? Chuanin Sunita-i pasal pawh chuan chu tunah hianin i damdawi in atanga running bill te pawh chu hi chu nurse kan han be leh a, min lo thawn a khang te kha hei investigation tih dawn chuan a lo ngai ve anih chu khang te kha min rawn thawn a, min rawn thawn ta maw Durtlang nurse khan kan lawm khawp mai maw min lo khawngaih zel a. Khalai tak kha nute Aw. Sunita-i pasal chuan a rawn thawn cheu i ti a mi? Ai Sunita-i pasal ni lovin maw? Tunah khianin i ICU atang khan nimin khan ward ah kan dah thla ta maw? Khami kha a running bill kha nimin a nimin tlai ni tawng chu dar nga a ri tep tawh maw? Khami khan running bill kha engzat nge kan tia? Chu nuai khat leh singhnih leh sangkhat a rawn ti ni. Chuan tuktin zinga nurse i Durtlang nurse in maw min lo be ta ni keimah kha. Chuan kan in be fel a, hei chanchin min lo zawt khan ka sawi ta ni. Chuan nachin khanin Sunita-i pasal chuanin hei Guwahati ah chuan ka thleng thla tawh a tia maw? I hei FIR a chu kan theh lut dawn a, chumi chu investigation a kal dawn avangin i Durtlanga a bill a running bill kha i min han phone sak ula nurse ho te kha chu chu engzat nge kha chiang takin i Evidence turin min lo chhun bo a, a ti ta maw? Keimah bawk chuan nurse chu ka han phone ta a ni, a hming pawh ka lo dawt lem lo, min lo chhawn thlap. Nurse ho pawh min lei nat lutuk a nih chu, an lei nat hnih pawn maw min lo thawn a hei tunah kan thawn thla mek a maw? A ni tak chu chu chu. An lo zawn kan ring. Umm. Nute, Sunitei kha a pasal bul pawh a thleng lo tihna a ni maw? Aw, a pasal nen hian an awm dun mai lo han ti a, an awm dun kha chu a chhan chu an pa hei driver a nih vang hian hei load la motor lian khal a ni ta. A service chu Guwahati chu Aizawl Lawngtlai tih ang vel a nih chu maw? Chuan a pasal khan load a la a zuk dah thla hi tunah Guwahati thleng chiah. A pasal pawh chu mangang ve dawn hle mai a tiraw? Aw, kan zuk be vek a maw? I FIR kan chhe lut mai dawn a khawsak dan hi tih ngeina a awm tawh lo. Kan tia kan rawn vek a ni a pasal hi tuna kan thil tih turah hian. Chuan a pasal leh i a pasal phalna thlapin thil engkim kan ti. A ni tak chu. Awle. Engpawh ni sela. Pi Sunita i ti tawh mai ang a. A nu khatiang khanin enkawl lovin a hmangaih lo a ni. Tiang zawng khanin I ngaihtuahna pawh a kal rum rum thei a ni. Engpawh ni se, kha tunah khanin Pi Nutei khanin ama nu, ama rilrahna ang deuh chiah khanin a enkawl mai a, a enkawl thei a. A fakawm hle mai. Engkimah a nu a buaipuina kawng zawng zawngah khanin khami a nu a buaipui ang ai bak bak khan Sunita hianin a nu hi lo buaipui pawh ni se, a lehpek a awm tawh chuang lo anga tih tur khawp khanin i Pi Nutei a fak awm a. Kha engkim mai Sunita-i nu Pi Kalpana-i tan theihtawp chhuahin a che chhuak a. Pi Nute-i va han fakawm em kan ti leng e, a fakawm khawp mai. Engpawh ni se, khami kan an audio kan ngaihthlak atang khanin comment section lamah kan lo sawi leh theuh dawn nia.